a bek chula in motor atang chuan ka chuka kavapan phei pa a hei I beki thei hil pala ti in pek ka hantum chu a bek jipar alo in hongnen ka in chui khutani kha a make up tle ma zong le notebook tereu te hi aron tla chuaka sorry ti patlutuk ti pa chuan ka chhar sak ngal mol a notebook chu alo in keva a phek ma sabera lian taka in zia ka han chiar fu thut mai chu ka phu chiang kher mai ka ming alo in ziak Brandon remruat puya ti chu lian tak hian alo in zia ka ni chu Tharti and Flarti episode 8 ziak tu aron malsom dong zuala es theri chu aron tlana a bek chu min ron lak saka in thlasung tak hian apoilo keipo hi ka hai hot thin lu tuka kawati buai takche ti pa chuan a notebook chu la ka tuma ma se ka kut chu kalo da son dai makti tak hian min en hu mai keipo chuan amita tak ka en ve a ka ming ka hril mi alo che tunge ka ni poi hre heklo ma se enga tinge he I notebook a hian ka minga om tin ka zot ta a makati mail tak zet engmo engei soyom zia tin min zot hu maya ka ming in zia na chuka entira Brandon remruat puya hei hi ka minga ni engtin nge I notebook a hian in zia thei tunge ka ni hria em ni tunge ni tin ka han zot le a ka por khop mai chuta amit tui chu aron luang ngal zoi Brandon nangma mo ti ina trap ti tamai ka hrethiam lo kher le ngal min hria mo tungai ni a engtin nge min hriat ti in ka han zot le a ka vin lek to ma se min chang lo zoi muang chuana kut chu aron phar chuaka a notebook ka ken lai chu a phek le lam chawaron kewa chuta chuan and lerem pui ti alo in ziak engtina motak hian ka om ka sa chuak de uvek ni mai hian ka hria le khabu chu ka en wanga ama chu ka en le a chiang tak hian kan in ena pui mel alang chiang tul mai ni e ama nge yani pui ka mangai kumsom panga zet kalo mu to lo lalrem pui nge kha keipo chu ka nuka ul ini mo nangma mo pui ka tiba nuai mai amit tuyat la zoya alu abu ngat boka kan tong dun hlei theilo kan mit tui chu asur hian asur dun zung abiang te chu ka vuana ka chula ama po chuan ka dara min vuana Brandon avan maktak ka oi theilo engtin nge thlen thei jok ti in atrap hom mai pui khoya nge min kal san ta ya mo ka ngai zia che hi hria em ti in ke po chu ka in sum zo to lo nget tak chuan kan in kuwa ka ti pal lutuk ti in trap chungin min lo ku let ve bok kan in fop vonga kumsom panga zet aliam nuwa chuan ka mangai ber pui chu ka tong le ta kara chuan kan chuang duna notebook chu ka en kuala min ngai thin zia te min thei hil ngai reng lo thu te chu alo in ziak teu mai min lo la mangai ve rengani ti ka hria a ka hlim tak zet ka kuta chuan aron vuana iwan changkang to big ve a I hausa to boxi lekha izir thani mo tin min nui suka ka van nei wang mai mole pathian wang liau wani tin ka changa le lam hoin motor tuk vera chuana handa ka van lam amel chowa min ngai dan adang vek tong tero kolgal ti kan isia min ngai nep ngotang zaidam tak chuana ti zoi sap chutia asoi ringot po chuan ka tra ti chuak idu thlanna ani lo ti ka hria ka soi to kha a chan min hrila tu po in har satna te chu kan nei ve ka lom ka hanti dam dia ya a han thu thate te a thodeu hak bok uang thuang deu reu tak hian min ron ena nupui nei to em aron ti deu thut mai keiman mo ka ti deu hu ringot a khisuka kan pahni chi in kan om hi keima mo ti anga yami ala ti deu ze ka zui re tak chung chuan nei to e ti in ka changa zalo ti hria tak hian a khisuk ringot nia karing reng ani a hanti tham tria ka ma se kan in thren dai to enga tinge
kan in ngei lo lu tuka chu ba ka in mangai lo tak chunga in nei kha kan ni miawa eng tia rei nge in nei man thariat velani ang ka chiang to lo oi ala ti zui ani le fa in nei to em nei lo arai theilo wa arai theilo han ti a arai theilo ni mai katiba nuaya anui ringot min zot chun zom lem lo ani nang pasali nei to em ti in ka zot vele a aner deuh nunga a teu lo mai ka nei pe lo a ti deuh muk kan ngoi dun deuh wangwanga I u nau nu dam lo I soi chu tluang em ni ti in ka zot deuh thuai a mel chu adang lam chiang kher mai amit tuya parol kuanga alu abungat a hrisel lo lu tuka englovania a khosika sang theilu tuka a hanti nu a ama awanga in mutalo wang ni ma ila ka khongai reu hle mai ani le tuna enge an ti in ka hanzot le a tuna chuana thae adam thale to hospital hi kan lut deuh reng mai ani hi a boi thlakania ti in zalo devin akhile suk ani enge Bangalore khani ti reng renga tinge khati ang thil te khai ti angai tak maya atlang puital min hrilla ka tile ram tluangi kha a kholo tel tela zuin te chinga kan han upa chove zela kumsom ni kan han pel nu phei kha chuan tlangwal sang kopa college po akal talo keiro chu ti hian kanu le paten minzir santir chhozela MA ka pass nu khan Bangalore hotel management ka traininga a top deuh chata a in hit fei trap deuh truo chung chuan soizom le in a hnuwa damdoi hmom ang chi te kha ti ve a ching tana ti chuan a hrisel lo chhota em a keila training ka ngai boxi MA ka pass nu khan school teacher ne in ka training ma khan ka thok kual rep phota chumi hnuwa ka kal chawani thlathum ka training hnuwa staff pa ngai angin min la a ma se thlakhata sing khat chau kan hloa awaya thon vek chuan eitur kan ei don boxi lova kan buai ani top mai a hantile nuwa tinge inu le pate ka soyom zia chu an kho sa thei ve vio ni lom ni ti in kalo zota van duina ka ti don nge pathian in min shrem ka ti jok po ka shelove ka pa kha ai ru kan mana jela atanga chu Bangalore ka tho lai ni a ka pa la chu jail chunga midang tang ve tenen inti buain an vitlum pal boka chu tiang vel chu ani a hanti le mai chu min thong tak zet chuan enge thleng zel ka ti zoi sap kanu le keile tluangi chau kan ni ta a tluangi la adam lo reng mai boxi nen ka hlo tlem te chau chu kan rin ber ani to a chung le khat nai tu ma pui tu tur kan nei boxi lo ti chuan operation ti angai thu an ron soita a poisa tam taka ngai don boxi nen ti khan ka in zorangai pha ta a tluangi ka hmangai ema wang le kanun beidon ema wangin ti khan ka ti tamai ani karil ru anat rualin ka khongai lutuk ringot a soipa te chuan a trap na samaya zo chhun zom zel chi ni po in ka hrelo tuna chuan tluangi po adam thato a engma chu atiri lo ma se adamanga aruile vak thowang a hantile a soimai turpo ka hrelo nemdan mai ka thiam lo tatani akuta chuan ka fopa min nei mai ro ka ti top mai ni e chan le ka du to lovani phok hru hian min ena u Brandon nupui nei to ini kha chu ba ka ke anga aru ka inzuar mai hian ka phu to lo che ti in alu athinga ma se nge tak chuan akuta chuan ka vuana enge poi nupui po nei ma ila kan in thlen to a kara fa anom po ni hleilo ke po engma kan i bik lo hi chan non le che ka du to lo pui ti in ka nge na min ku a ka chala chuan min fop vong asama chul pa chuan Brandon nilove tuna tut chuan nilove ke ka om lovin tunge ka chung te en kol ta ang ka kal san theilo min hre thiam ro ti in min changa ka en kol mayang hi u nau nu le inu chu ka en kol mayang kan cheng ho vekanga kan hlim emang ka hanti le topa enge moi soile ya em ni pui kumsom panga chung zong khan nangma ngain zan tam kamu ngai lo I thi nge idam po shelovin mal takin ka oma
nupui ka nei na chan po kanu kho harlu tuk ka khongai wang mai ani ka hre thiam alom ma se tu na ri chuan thu tluk na siam tut ri su chu ba ka kani na hi amol pho thlak e mai eng ang po in lo omla ka ngai dam hal che ka mangai che pui ka mangai tak zet che mi tui tla zoi chung chuan min ena keipon ka mangai che u Brandon te in min changa duat tak chuan kan in fop le vong ka mangai ber ka mule thei chu anom rualin adin mun ka hre chiang chu lunga chedu kher mai tuna chuan ka ho photangai kanu in min lo ngai tu to ang nakina kan in mule don nia a hantile a ma se akal mai chu ka phal ngang lo chel reng chi la ni hek lo number te in pe in kan in thla ta a step a chuk chung zong chu mun dang ka hoi son phal lo an in alu thleng chuan ka enzuya ti chuan in lampanin ka ho vele ta ani ina chuan ka luta ka hlim rualin ka mang ang boka hreom ka ti bok ka ngai le ngal ngoi mai mumang ang mai hian kala hria ka hmuto ngai don love mokati ka hmule thut mai chu ani a avan duai na chu ala in chhun zom reng mai chu ani ka khongai zual kher le ngal ka in bual fai nu chuan ka mu ngala pui chu ka text ngala ani po chuan reilo te a min ron reply ve vat kan voi khat in text na ani boka anuam dang dai viau mai kan school kal lai te kan in du tran tir vel lai te kan in ngai zon chhodan vel te chu soin kan hlim dun ema inupui nen chuan nu panun in mang dun ve fo om sia ka thik reu e ti in smiley chu aron da trewa awa tul kher lo tak kan in fiam dun chiam boka achang le kan in video call tool om ngai na kan hrelo ani ber mai rin hlui chung chang la chu min la zot chen zui a thalak min lo thon te voi nga chuang min dil vak nu chuan ka thon tange a oi a mel that em hi ke ai chuan a that thlot aron ti vel chiama a upatul tula alo ngal sot riau mai he nu te hi ka pa boral thu te le company ka enkol chhun zom chhodan te chu ka share ve nual boka ani po chuan a hun man chhodan te chu min hril ve nual bok ani kanin mu thu hi tluang I hril to em ai hril nang hril don po ni ila ka ho khan alo mu hil dai to a I hril don em ka ti le a ka hrenang ka hrili du em ni aron ti ve thung du chuang lo ve ma se nakina ala hredon thova ka ti a nia ani chuan ka hril don mi aron ti ve le ngai lo hril khera ngai ri lo naktu ki office sang tero o done enga tinge in bang tlai thin om sia in mu idu em ni idu ve lo mi ka ti a du e min chang ve phot la mu reng che ka du alo ani chuan ka lo bang ma anga nang engi ti don hrim ka ti le a tluangi chuan lamin kar ni vel chi alif kala a chukle wat ka ngai dona engma ka ti ngai lo hei tluangi po adam thale to boka ka chukle wat ngai dona chuwang chuan atam theiang ber in mu ka duwa ma se ke ma wang mai maya office ban ma chu a in thla hrunom e engmo Bangalore ai chukle wat don mo o kalo hril thei hil dai che a ti pal ani chu naktu ka chuan tlaidar li vela in mu kan tum don nia plan chu kan siam fela jingdar thum vel thleng kan in biak nu chuan kan mu ve thei da hrama tluangi minga soiringot po chuan hun kal to ka ngai tu let lo thei si lo adam lo na awangin khongai ve tho ma ila kalangei reng ama phiang sen wang vek kha ani miawa atuk zinga chuan daruk le achan ve vela ka tho ngala mengrei thangbok le thoma thangbok na chu ngaya ka nei ve to khuma tanga ka tho chu ma chuan ka phone chu ka ena alo la tho lo ani nge yang pui message ala lo tlat ala ma bok e ma amengrei bok nen a om ve thove fai takin ka in bual zo nuwa ruma ka le chuan ka phone chu ka han ena good morning ti message chu ka donga pui ne na tangin ani morning le voin tlai kha o local lo vai te ka han ti fiam vela local lo tai la engtin nge min ti don aron ti le deuh kher ka khai za yang che ti in ka han fiam let ve a radio fang chu kan in text le phoda ti chuan office kal tur chuan ka in siam zui ngal
room atanga ka chua meu chuan ka pate nu pui chuan chome alo chuang lum der to he boya chu iwa man ma ve a kha cho chu ei thei to thowania numare mi chuan halo ti a cho te chu kan han ei puara ti chuan motor lam panin ka chuak pheya pui mu nga khlel tak chung chuan office lam ka pan pheya ka zai phei rut mai eng tia omzel tur nge ti ero ka hrelo ma se pui hi chu eng po thleng se chan non le chu ka tum to lo bur hun kha le chen ama kha ka lo zong to a move on ka tum yel po a ka manga e ma wanga ka thei thak lo kha ni a tuna hi chuan tu ma tan ka phal to lo min kal san hi ka phal to lo bur ani top mai nileng chuan office a po ril ru ka pe hlei thei lo board meeting na te po chuan pui ringot chu ka lo ngai tu le thina min biak te chuan ka lo phule zuk zel ma se mol phole za thak khop chuan ka chet pha big em lo ve ho ma ka ngai thu te chu ka soya dar thum le chan ve arik chuan office chu ka chua san zuita motora chuan ka luta ka bang to e khongei om karon lamdon che emni ti in pui chu ka teksa minute som nu ve la chuan min ron reply ve chau iwa bang ma le si ve darli kha itisia khongei om zo ka ti in min ron zot le ta heta office ko ta ka oma khoi angei lo om don ti in ka reply ve le kan in step chukna bula khan ni zana min thana bula khan ka lo omang iron phei chungin ka lo in siamange ti in mi ron chang let ve le a ti chuan phur takin ka motor chu ka starta chak takin ka tlan phei zui ngal an in step chu ka thlenga min lo nui sen mai ka mi thla chuan anau pan laia min nui sen lai te chu alo lang le a alo upa ve to boka a mel po adanglam ve viau to na chungin ala mel thareng tho a mel thra mai po anilo mel thra takani mel thra tak adin na bula chi a chuan motor chu ka ti ding ve a iwan rang em ti pa chuan aron chuanga ka en wanga iwa han chelo ve a ka ti a min ner khum na samai I over lutuk khonge kan kaldon ti in min zota ka han ngoi wanga tlanga khan kalang miang ka han ti chu angoi vung min ende hu a khoi lai tlang mo ati hu mai o kan in mu na thin Sunday tina kan in mu na thin tlanga khan mole ka han ti chu chunglam en meu chuan a han in ngai tu awanga chuta anui suk ni tak tluang in min ron ambus na khan mo ti pa chuan anui huwa mai keipo chuan nui chungin ni chiange kalang o ka ti a alung len thlak mange kalila ni mai alom ti in kan han in mu zewa apoimo thlat kan kal tak ma chuan enge mo ei tur te chu kan lei boka ti chuan kan in mu na thin nge tlang lampan chuan kan kal zui le ta tlang chu kan thlenga motor atang chuan ka chuaka pui chuan step chu a en chowanga eng vak ma ala danglam lo mole awa han ngai om tak atinu nu bok abana chuan ka kaya ho chowila katia kan in zui chodun ta kumsom panga nuwa kan pani bok chuan kut in vuan nge in kan in mu na thin tlanga nge chuan kan in kai chole theita mumang ang ni mai hian ka ria kan chho pa te chuan kan ti na sa hle trong kan in chu hi ani deuh ber mai ani po ama angot khachu ani to big lo a trong du ve bar to lutuk a zolai chu kan thlenga helai po hi engma ala danglam lo shim ma se ni matam ve deuh to ni hi tin pui chuan a han en kuala kan thut dun na thina nge mai chuan kan han thudun le a kanin ku le riala ka be seingam to lo ber thil chu a thleng le tamai chu ani a anuam ka ti tin min ku nget zual so kan ti dun zela taka pui tinge s3 in ti da ya tin ka zota a khisuka khatiang naten om tho don de chuan ming tak ka mangdu deuh lo mai tin min changa kan ngoi le deuh wang nuwa engtin nge atir khan ka hiat khal mai lo chele aron ti chuak deuh thut keipo chuan niatero keipo khan ka hrenghal mai lo chi alom mu to na cheka nei khan ka hrenga ni ka hanti ve chu a oilo mel kher mai anner deuh saka ka oi kher lo ve a min ngai lo wa min hre to lo wani kha a hanti kual vela
ka hriat reng che hi mole nang po enga tinge min hriat ngal mai biglo o ilo patling ve to e malo ehe mel chiamin tiamo oi ateu lo mai keipo ka senior to em hi ilayang em kha sweet 16 ilan ni ringot vela che ka mel te hi a chuai than to ka upato lutuk ani kumeng zat ngei ni kum som ni pariat ka ni ve to nang chu som thum ati ngal zuwa kan nui ringot ka hria lom kum som thum ka tling to a ma se hei ka flat pui che chu ania fa nei pheila chu pathloi ka ni der don ti na ania tin ka han nui vel huwa ani po chuan nui chung hian a ho e 30 and 40 ini mai lom tin ka bianga chuan a piai vak kanin mu lo na rei to boka soitur kan nga dun khop mai trong kan in chu hi ani ringot anuam ka ti a abula ka omle thei hrim po hi anuam ka ti to tho akha tok chuan kan in ki sa nupui nei to ka nei ti po ka thei hil le do na lo mole thla te kan la du na kan in ngai zon tir lai te khan thalak na tur phone la nei ve heklo chu mai ba ka smartphone po ala chuak lo hrim kha nei a kan selfie dun na samai kan in mangai thu in hril mi alova in thla kha kan ni a tuna zet zong ni khatna atang po in kan in hril dun ngun mal khop mai kan thil ei tur te kan ei zo nu chuan ho ma coffee in dun le lokang pangchang deuh tak chuan a han ti tuawa senior ve to view ma se akiu ria valom te renge kan in don nia tin ka changa tlanga tang chuan kan chuka coffee in tur chuan kan in phur phei le ta coffee dora chuan pui nen chuan kan chola kan ti dun na sangang mai khuala chu atlai chak em a athim ti tran le der to kan in kham dun hlol lo hi ani sana ka han en chuan dar nga alo pel le der to a chutia coffee in pa kan ti lai chuan pui phone chu aron ri a han ena aner deuh nung tunge tin ka han zota phur lo tak chung chuan tluangi ati zoi sap keipo chu ka down rui thei ani chu ka tiringot a phone chu ala ri renga laro alo poimo thu thei sin tin ka hrila phone chu a han pika oh hello hey heta te pui coffee dora khan ka om a han tia angoi le wang chuta minron ena local ve tum ti na phun sapa atir chuan ka hnual ngal vek thei ma se tluangi mel mu ve hrim po acha kom ka ti ve deuh kan om dun ti a hriami tin ka zot le ringota alu athinga ka hrelo engtin nge ka ti don tin min zot let le a ka ngoi wang local ro se ka han ti ve deuh ngat ma se pui chuan nuam lo ati mel kher mai o local ro lo lut ro ma se ka thian pa nen kan omania ati ta a phone chu ada a khoilai taka nge a oma khoya nge akal hrim tin ka zot le abial pa nen an lenga ka chuak ti a hriata wangin min zong ba ka nilowang ti in min chang kalunga oilo kher mai tun thleng pon atun hmoya da che ala tumani mo ka ti vin deuh that u Brandon thinrim su anuam lovania coffee shop bulluka son ka omatia alo thleng thre pang ati lai chuan kongka chu aron ri raka lo leng lut ro tia waitress pakhat tong ri ka hriat rual chuan pui nen chuan kan va khoi ruala meiche pakhat hi aron lut mek so ani so pui chuan alo tiwat zep lo chuan a chelo phian mai thang thatak hi ani ringot jeans ke korbul hi aron ha a meiche kamis ka ti mai arong var sar mai hi a habok alai langin alaron hazui anute nuaya chuan a sui trat bok pheikhok sang ke zungtang lang thei abun boka asampo alo la toya ala kir reng bok fit nga le intis live la sang ani karing pui ai po in asang jok ma in ka hria a nara be ngei boka amit menga tang reng chuan a fel zok lo ti a hriat hle a han hoi kuala pui a mu vele aron pan phei ngal aron ket uak nal ve phian le ngala a ler ti hriat reng kamit thla chuan kan no pan lai kum som panga liam ta a pui ne na kan inkar ati chiat vek lai room taka min mel thin lai vele min vin khur thin lai te chu aron lang chuai mai ka ngei thar le tlatani chu
eng kim kha memories zong kha alo let le vek ni mai hian ka hria kan bula chuan aron thu a min la en deuh vung zui a bek a lai chu dokana chuan min za lem lo tak hian a han da ngal thuaya eng tia hongai tuma tin pui chu a han mel ngal khur ringot ka ngei ve devaniang keiman ka thama yang kalo ti vele deuh kher min ron mel deuh sho a ka mi thla chuan kan nau pan laia min mel rum lai te chu alang ngal zok mai alameng rum thiam khop le ngal chuta pui chu ena hei hi thian pa chu em ni ti na han zot le a pui chuan in thla hrun mel tak hian ti ringot chuan na lo chang tluangi chuan eilo mel tak hian min ena lalnun tluangi kania ti na kut chu aron da chuaka keipo chuan chi bai pa in Brandon remrut puya ka hanti ve a ma se makati mel vaklo min thei ngil to nge min hre to lo jok po ka hrelo ani chu ati ringota keima jok chuan makati angreng hle mai dora lo chol ve dang ho po chu anron hoile deuh sap thina a jeans hak kha a bulu lai ve bok e matin ni pui bok chu a han en le a karual chuan ilo hodon lo mo so scooty ka kenga sin a han ti le a pui chuan alu a thinga hei Brandon a rual hian kalo homa yang ti in a chang zoi sap tluangi chu a khis suka waiter pakhat local chu halo ti dinga o kapi angei du coffee no khat o espresso o ole lo hak lo ro kan rei lovang waiter kal nu chuan ngai nep mel tak hian min ron en le a hui ham ani chuan coffee hi no khat ka in venga chuan ka ho ang ti pa chuan abe ka tang chuan make up le romol vel te chu ana chuaka bathroom a kawa in chei lokange ala ti zui bathroom lampan chuan min kal santa a pui mel ka en chuan aza mel kher mai noi lam chu amel renga tinge nuami ti lo mi ti in akuta chuan ka vuana in thla hrun mel tak hian nangma zo khan nuami ti lovang ti hlawa oi min ti zak thei si kaning e a hanti nu a holutuk ka mu ve chak hrim alom engang mel nge a puti te po ka hrecha ka lom ti in ka han khideu suk pui po chu anui ve suka ani le athang thai tm zep mi alovin ti in min zot deuh thut kalo ner deuh saka thra ka ti vak po ka hrelo ve a in haching si a zia khop kha ka hanti vel zep lo chuan khati em ang glow up kha kala hrelo anau pan lai ai ma in a mel kha tha to jok anau pan lai mel kha chu a pai deuh vek trep hial jok ma se ami zia le a hairstyle ama ani ti ala hriat hle thung ani ke nge tha tluangi tin pui chuan min zot le a kanui ringot mo hansoi ve hrim te ti in min zot lui zela khatiang mai po phek phuk ai chuan I tha fe jok ka mangai da jok bok che ka hanti chu anui vur mai ani le ka ming ka soi khan makti mel po apulova min hre to lo ti na ami ti in ka zota ka hrebik lo a hre to lo che aniang engtin nge min hriat lo thei nangin min la hre bok sia oi ani te chu mi padang dang kop kual kha ani a kum som pangaliam ta thil theng te chu a hre chuak to top nang ani ile khabu kha achir ngai lovami ka soyom zia chu ka ming le I ming in ziana ni zana ka mu kha chiar lo ka khoi tir ngai lo hrim a that chu min hrelo ma se a poilo ani min soi chuak ngai em tin ka zot le a pui chuan alu thingin kan in mu lo tang khan kum ni vel chu a soi chuak ve zeu che chu po min haunan tin anui vura chuti lai chuan tluangi coffee cha chu aron thlenga khonge in thian nu kha coffee order tu ber kha tin waiter chuan min ron zot bathroom a oma halo kalma yang ti khan lo da to bro alo le tre pang tin pui chuan alo chang thuaya waiter kal nu deuh lok chuan tluangi chu bathroom atang chuan aron chuaka a ma aya ling hian a mui chu aron hnoi sen chuak vut khop mai dora lo chol ve dang te chuan an endu ema pui chu aza mel tak zet kan bula chuan aron thule a oi an bathroom zim zia kha
achung an ti changkang ve em a ti in ala phun nuwa zui dawhkana coffee chu ena hi ami ka cha kha ti in pui chu azota o ni chin deuh luk khan an ron da ti in pui chu an ro chang coffee chu a han lakanga alo dai man vek to lo mo ti pa chuan a lipstick re hlau tak chung si chuan a han ina ava han che hloi tak khale chen ama awangin ka mangai ber pui nen kan in mu lo pha ka beng khelul cha kania a in zo nu chuan ka kaldon i thian pa hian min lo pek sak ve mai ro se a hau sak mel tho ala ti ta deuh pui chu a zak ti a mela tang chuan a hriat kher mai ma se a hau ngam thlot lo a chan po chang lo tluangi bok chuan ka kalania no ho har su hei khu a thim don ti in min chua san ta akal vele chuan pui chuan in thiam lo mel tak hian kan omna ka lo hril kher ani o awa poi tak ka lo pek sak mayang coffee man kha chu ti pal o a han ti tham tria ka nau pan lai atanga tun thlengin tluangi thu ina oma ma se ama ber la chuan ti khop hian angai sakin a mangai chu ani si ataksa hial po vai patling mel che pui laka azur top kha ani a chu po a u naw nu tluangi a u naw nu tak po ni lo le ama ti du na tu le ngal ka khongai tak zet lim hi a phu ve to asin le dor chu kan chua sana ti chuan ka thla ho zui ngal pui nen kan in mu le atangin kar khat vel chu aliam le ta a ni tin kan in mu a chuan lam asiam ve na sathin khopang le ma se tunge kani ti chu tluangi buna chuan soilo lo turin min ti a keipo ka in soi du lo bok ama wangin khati khop khan pui nen kan tuara shelo se kan du ve kanu bula po engma kala soilova a chan chu kumsom thum ka pel ve to bok si nen nu pui then hlim hlol kani bok nen mei chedang ka chua pui le ngal ti le bial nu thar ka nei le ngal ti a hriat chuan angai dan ani lowang ti ka hlawa chu baka ka ex pui ngei kha ani ti a hriat phei chuan mak ati lutuk palang a hrim thu in kanu phei hi chu pui hi tunge ani po a hreto mi lowang keima hian ka soi ngai lo hrim boka ka pate te nu pa phei hi chu ron om lo phei se la chuan kanu kho hardan tur hi ka ngai tu ngam lo jok ama hian a in hit le fei thina aru ka tra hom chang chu anei nga viau thinang karing kapa kha angai ve thin tak zet ti ka hria ma se ka mu lai hlim taka alang sham te hi atur chel ka ti in ka fak tak zet ani kanau devitala thakhat vel aron ho a akal le ngal dai zel boxi pui nen hrim po hian kan fim khur hle a kan veng na ya le an veng na ya kan om dun ngai lo hrim ma na tanga tun thleng hian mi an lo kam tam thei si a an in thla chong zele moti mai turani mi nu na lo boi em ho hi an pung tual zel mai zong ani hi